kan hun tong mek thimna bung som pangana letling tu ei chuwan lal diki guilo chuan a he hnuai lam chu pet nau nau chungin vantir kaudang dorzon ni lai te nen chuan an thlang lama ke sepa ko sakna mun chu an thlir renga chulai lung khok rok huna chuan ramhuai te po an om no nowa enge motak hria ni om takhian an thla te chu an zapa mun sang sanga chuan an veiton seka ngatinge khutia an phet sek enge motak buai puyan nei ani lomo banram sipai pakhat chuan atia engrim emo an hria ani mai thei kan thria ni kho angai tu amria wa hriat na kanei tat mai guilo chuan atia na thok tu te chuan motor le to lai lir mangin bungra chi sang sang an phur kwala inlian pui pakhat atang chuan ka sepa chen na hmuna an thial luta a thenin an bungro an tel fela then kathin munan lo phiat fai boka mani buai nan phi buai hlom hle a chuti lai chuan Susan Jacobson po apin dana abuai ve hle mai thingrem lian pui chunga bungro chi sang sang te chu man mo takin a thiar fel sok soka chu bom chunga thil chi sang sang te chu poimo lo warama omlo ma se a thingrem te pakhata leng tok chau chu lak chho atul sia wangin a poimo zwal ni a hriat thalak te lekhabu te thalak lanem kai lo te thil poimo ziana lekha te chu akhung mol mola apin dan pi a thut khom na mun zau taka chuan ke pen ri a hreta tlata a thingrem te man mo takin a china a khum hnuai kil han bia lang phamai lo tora chuan a the pheita a bungro dang te chu thingrem liana chuan a khung sok soka puan zar phe na chhuar bi ro taka chuan a thuk ro ngala kongka pokik lovin ka sepa chu alo luta Susani chuan apan hnai thuaya angong kwa pa in engkim akal chuang zelem atia kese pachuan ngetlo debin akwa ve takna in zon nei ti hriat takin hoi kwal ruaya I om dan hi ka hre thiam chi alawani choina hmuna in hmu khom na kan nei dona nang po tel ve ngei turin kan ngai chi asin atia a o chu apa ngai tlatlo Susani chuan ole ti in a oloi deuh chu han thiana kalo tel emang engwang ma in ka thul akong lawang atia kese pachuan a tha ni chu ti chungin hoi kwal ruaya Susan I thingrem kalo en te ang atia Susani chuan makti mel takin eng a ati deuh ha a kese pachuan pe hel mi alo hian I thingrem ka endu ani ati tol maya enga tan mo Susani chuan ala ti tafana kese pachuan hanlate atia nialchi ni na lang to tlatlo Susani chuan athom no thler that dana thingrem chu anuk chuaka khuma chuan da a kese pachuan honga dim lo bak sakhian thomno te chu athe chuak ta ura iptele engemo da theina om deuh te chu alip se 5 veka Susani chuan enge a om zia Alex khang thlep thatur khan hun rei takma na ngai sin thinrim fe hian atia kese pachuan ama aya nalin I thlep thale thei ti ka hria alom tun lai om dan hi in gil toin mi hlat riau maya chu ba kha lekha le thil dang poimo top khok abo tlat maya mi I thlop thaviau ni om chuan alang na in ngai that lo na ka nei tlat ani atia phatsan mai thei chani in mi hria ti na animo Susani chuan atia thil ni thei alom tu emo chuan min phatsan ani ti hi boruak atangin ka hre thei ani imit menga tang po khan ka hre thei ani ma na kase pachuan atia Susani chuan ke chuang ka phatsan lek lawang che atia kase pachuan han nai sawa an chunga thil thleng tur chu hria se tu man min phatsan hau lawang omze nei fe hian kase pachuan atia Aston khochung vantum pol rui maya chuan van se pai zwal ko chu man mo de bina thlok koi zora captain ta la zongin muntin mai chu amel ruaya a thian te hozi nga chuan ta la chu alo om ve si lo khoi ange captain ta la hi thilman mo thak de wa omania atia mota chuan hengbu sa ina mithiang lim ho tong trai tur ko khomani kha wati buaya hunri lo viawang atia vanram sipai zwal ko chu tlang panga chuan bir thla in ko thler lo om zel lama chuan man mo takina thlok peita a hengka in chung bangbula hian ta la chu ngoi rengin a thuwa athupek angin ho te chuan tong trai turin mi an ron hruai khom zela
an tong trai in khoma chuan heng kale an divorce zia chuan mitam tak an be sei ngam lo na in an be sei ai dai nan local thanema kol men ate nu pa ron fozidi ate le abial nu sinthi ate piang thar lim lol bobby kol si ate anu le apa den le jiani te ba ka john satenu pa te henry cooper ate chung kwa te smith ate le bordon ate chung kwa te le college zirlai then khatte po an ron tel boka heng ka chuan a thuthleng nei ang te chu ala chuak zela thuthleng changlo te chu chhuata an thumaya mi an that nem dewa wangin tukverte an hong theng tho zela tela chuan kongka in hong atang chuan tolai lir pakhat run thleng hlim hlol awa hmuwa anui saka heng kan hmu hun chuan awalom don em atiril ruwa kongkhar me riak chu aron ritaral rala lo lu ro u heng ka chuan atia ma se tuma an lo lu mai tak lo awang chuan heng ka chuan kongka chu awa honga pona chuan lausen lia le anupui march chu kut in suin an loading renga nui sang chungin lausen lia chuan heng tongtra in khom na mun tur chu helai hi emni atia heng ka chuan mi ta han nuaya lausen lia nge yani pathian na thoro pui thleng le ta ti a chiang khop mai a ui re awangin ko thana tangin an hnot chuaka anupui nen in rem le in tongtrai turin an local ti a han mu chuan alom tak zetani ni elau local rokhai tina hruai lota midang te po chuan an lo lom hlom hle a kongka an ron kik le ta heng ka chuan awa hong thuaya pona chuan pau palam to hi anupui nen an loadinga heng ka hriat mi an ni tat lo in chunga tangin ko para chuan awa hmuwa awa tlan chuaka James Ferrell le dai night no pala ni rengin awaro pui ve lalpa chu fakin omro se ati chula heng ka chuan ko par chu han ena chumi te no pa chu han en le a Reverend Ferrell emni ati he ho a chulai hmuna pastor na lo thok to James Ferrell chuan oni e tongtrai in khomin nei don ti kan lo hria a kan nu pa in kan ron thim ve don ani atia heng ka chuan Ferrell chu apom chuk chuka chuti lai chuan vanram sipai zual ko khan tela chu aron muta chi a captain hun kher taka susani ading mek athil ti an mu chuak trep to a ron ko wat tur che en guilo an min tirani thlop lop chungin atia tela chuan tongtrai na puina adon za chu han ngai chang thuaka zanina na tho na tham zong tling done ti na ngai to a chuti lai chuan heng ka chu ading ve chi a zanina hian he aston khopui ta na tongtrai tol zia pathian in min hria tir theu ni in ka hria setanan he khopui hi nei tumin nasa takina beya chu wangin hengram huai ho hi pathian in hnung khir vek na turin kandil anga ami te le awantir ko te po in chakna an nei theinan kandil bok don ani atia atha ti in ta le chuan lo ngai tu a wanram se pai thoron thlen hi thil om dan ani si chuan tongtrai puina atam to nge tam to lo ti ngai chan thei po ani lo rang taka tho chwa wa tangai ani hi ti na ngai to a kase pa khosak na phai rom vel bo ruak chu aduk deuh khui maya chulai hmuna chuan ram huai ho chu an phul lui ani bere guilo chu om hle thei to lo tela lo thleng don to em ti hriat tumin an chak tlang chip chu a thlir sek maya captain tel khonge moi om le ron thleng thoi la awa tha em ti na ma hriat tham lek na phun sep sepa chuti lai chuan ka sepa hote omni corporation ta na athim war tholawa thok tu te chu chauka zau taka chuan an thu khoma an nga hlel em an malak na mor bok ma anu nung beratan chuan ei khom mek ani a boruak chu azang khai hle a hote zinga tal zen lo ka sepa po he mitum hi chuan a hote nen zalen takin an om ho ani adan pa ngain sosani po adum hlirina in thuama kasepa bula chuan a thuwa chu tlem ina eya kasepa omdan chuan angai ati thatlat lo athil ti ruka a hra chuak lo ti ringot chu angai to a chuan ei kham don to tia chuan kasepa chu adinga tong rimur thom chu are ngal maka ama chuan en thapa khovel mundanga kan ti thin angin helaya po thil kan ti don ani ti hi in hria theu ka du a omni corporation in khovel in pum khatna na ma alak bek na konga helai hmuna arabi pakhat chu amor kan bok don to a
aston lama kan mi te hnen atanga thu kan don danin kan thil in lei tur chu cholni lo thleng tura khian a hmor kan bok to dona chu mi ti fel tur chuan keima nge hi ka kalanga chu mi hnuwa chuan khopui chu kan ta ani to ang atia bidang te chu lomin an au dur dura kesepa hmel chu aron dur deuh khuya chu mi hria chuan midang te chu an ngoi mak hloma helaya kan hna tho poimo zia hria in kan nun na hial po da khamin chhia kan cham thebani kan rin omna hlova helri ru kan pota wanga kan tan apoi tur zia po kan thra thewani kha ti chungin sosani chu a han mela pindan chung chu abel kwal zela bidang te chu thok po an to thangam to lo susani chu atirila akhur zoi zoi maya launa na men lo chuan aman tak mewani kasepa chuan bungrua kan son kwal na lama lekha then khat le thil dang poimo tak tak abawani ti mitlem te in kan hria a din hun sang tak le du du na hunawa kwal thei kan zinga mi pakhatin chung thil hlut zia chu kong dang dei na lo ngai to ani ome ati lai chuan mipui te chu an phun murmura kasepa chuan mang ang su thil lom om tak hril tur chu ka nei lom chung thil bo te chu kan hmule vek to e atita a kasepa chuan veng tu pakhat chu a han mit mei zawa chu pa chuan thil engemaw hi a han choi chuaka eng thil nge ti a hmu thei lo awangin susani chu a thutna atang chuan a thokang dewa awa hmuta thingrem lian karei a thu ruk thingrem lian ngei kha ani an man chuak ta tlan chhuana konga om to lo ti a hra chiang khop mai a khur hlok loka a hmai chu adang zo vek to a mang an na me ni na mang ang talo veng tu pakhat chuan thingrem chu kasepa bula a choi pheya kasepa chuan a honga a chhunga thil omte chu an zawaya hmu thei turin a keng langa mi te chuan maktin an thlir thupa susani chuan en po a en thangam lo kasepa chuan he thingrem hi kan ngai nat em Susan Jacobson ni pindana mu chu ani atia a then chu makti in an ka ho maya a thenin an lu an thinga Susani ero chu aril ruina tong trai mola vanram sipai zual ko chu guilo ate omna lampan chuan man mo taken a thlok le tanal nala awa thlen chuan guilo chuan enge ni chanchin min han hril thuai te alo tia sipai zual ko chuan zanina kan che chhuana tura hian tong traya puina tamtok a om theinan ma ala mek ani reilo te a ron thleng phei ve mayang atia guilo chuan an thlang phai ruama kesepa mun pui chu thlir chungin reilo te po hi rei takani tlata sin mole Susan Jacobson ni chu englai point an that mai thai reng to ani ati chuai raya tharau thiang hlimin ring tu te apola tui taka an tong trai lai chuan captain tal chuan a thlir renga ram hoi ho nia an om theinan an dil na sa hle ti a hriat chuan tela chu alom kher mai chaksot hiana in sha nge a ama ati tur poimo tak a oma wang chuan chulai mun chu chhuah sanin thim tham zinga chuan a pu chuaka kotthler zim taka akal lai chuan a ke chu a thip deuh zak hian a hria a angun hnam chu a phoi tle zoka a han vai ngal fua a han en nak chuan a ke ya bet ram hoi te chi pakhat chu lubungin a let reng maya athi sen chu meikhu ang mai hian a zam chiaya a khural ta veka akal don chi a chuan ram hoi pakhat hi a hnung zanga a ron bet thlapa tela chuan han phi thangala adang pakhat a ron bet le thlapa chu mi rual deuh thaw chuan a ke ya pakhat a ron bet le boka a ko kia pahni ron chuang kain a saman ke ka alu chu an beng vak boka tela ani captain tela ani anti vaka duai nan beng chang tatlat chutianga thoman nei zel chuan a omna chin chu referana ron hre thei mai don ani thil poizok a thlen ma nge ya heng ho hi a then fai atul ti chu tela chuan a hra chiang ker mai a taksa aram huai bet te chu angun nam chuan a thel thachot thota ma se an ron pung tula chuti mai a then fai sen chi an ni lo a omna chin refera hril thei tu in lo manan don that tur zia hria in thahnem la chu an ngai hlom hle le ngala ram huai lian chi pakhat chuan a ron hmu ve ta a lom mel taka nui vur chungin man mo debin boruwa ka thlok chuak ta ngala chu pa chuan poia khoi don ngei ti chu tela chuan hra chiang khop mai thalka ang zoka chakena ngala angal reka a han mana leilama a chhok thlak pui ngala ram huai chuan chiao chul chungin
te la chu a ham nok noka a thlan za vel te chu ni hliap par tha thei mang lo ang mai hian a vir thlanok noka te la chuan thingkara a tum thlak puya angun hna ma phoya shrem hun lama kal turin atir liam tangala ma se ramhoi ho chu phung vel ang mai an ni an ron phung tul tula akal na tur lama a man mo bok nen te la chuan buai thla ka ti kher mai susani chu veng tu chak deuh pahnih ta chuan aban bul ton tona chelin ne deuh nan hnuk dor dora an cho ena hmun atang chuan ama pindan lama chuan an chho puya kase pa chuan ngoi rengin a zui chawa a pindan an thlen chuan veng tu ta chuan thu thlenga an the thu noka ne deuhin an chel bet renga kase pa chuan du tak susan ithil ti hi mak ka ti ran hau lawania bidang te po in hetiang hian ti an tum to thin ma se tuma man chwa lo kan nei ngai lawani nang po hi atira tang khan ka ring lo hrim hrim che a ka en thareng che a ka ho te po in an en thareng che a ka mel ma pakhat oita ithurwal pui ti po kan sia helai vela telephone in biak na zong zong hi kan ngai thafai vek ti hi shelawani mo man mo dewa oita nen in biak na po kha ka ho te nan shafai vek asin oita po hian thila hranem lutuk deuh ta tlata in pani hian en kolin ngai ta ani hi kan thil ti ang chi hi chuan melma a ko thin ti kan sia lom du tak susan chu wangin mun tina mitle beng kan nei ani ti daiela ti sena kan in thoi lai i en ve to em kha mu nom dewasin ti chungin nui lui ti hriat fashan hian a nui kur kura susani chuan engma a soilo soi tur po a hrelo zangai na dilin omzia nei lo ti la a hra chiang em sia kese pa chuan thip zetin susani chu a han mela man lai pathian ICS te moleka te pathian no a sorry te hna mishing thisenin anin thoi thina chutianga anin thoi chuan an pathian chu lom hle turin an ngai ani keini ero chuan pathian te chu an lomin kan ring mai ni lovin an lom ti a hriatin kan hria he khowela kan nun na hi atop mai lova kan thi po hian thil chedanga kan piang chuak le zelani misual takan thi chuan mi thataka an ron piang chuak le thina chutiang chu hindu ho chuan karma an tia chuti chuan ke hi itan karma kani e atia chumi omzia chu an ti hlum don ati na ani wanram sipai pakhat chuan guilo chu ngai thate enge ni engthil nge ni ta atia an pani chuan ngun takin an ngai tha a phai rom lama chhum in let but atang chuan rimak tak tak alo chuaka atira chuan hlataka tui phone ri ni om takani aring tel tela mi pui tam tak au thom ang alo ni le ta a engdang ma soi lovin guilo chuan angun nam chu aphoi chuak ta a abula wanram sipai chuan guilo engti ziange ni ta ti na zota in ring nga ro ti ringotin guilo chuan a changa athu pek chu sipai ho ta jinga chuan na dar vata ngun na man phoi tla ta sung sunga an nui vak mai ka ti theidang kan nei ta lo ilu chil nga lo ang u guilo chuan a tia chuti lai chuan ram hoi ho chuan mishing thisen ri man thatata chu wanga phur em an ni reng ani chuti lai chuan te la chu ala vir boy zak renga ama be boy tu ram hoi ho chu theito pahan be let ve mai acha kher mai chutianga ati vai ero chuan a omna mun ata lang ani mai don si chu wang chuan ataksa aron bet ram hoi ho chau chu thom nei lo thei ang berin mal ngau ngawa shem hun lama thon liam ngal zela chuti lai chuan tis kala crania le mata chuan taladin mun chu hria in an ron fin ve ta ngala tela taksa ram hoi be tho chu an lo kok thazung zunga an captain chu din hualin ram hoi ho chu an bei ve ta ngala chutia boruak a han thoven deuh ta kha chuan tela chuan in thiar filim wata tul ti hria in ram hoi ho om lo na lama chuan a pi chuak ta a ram hoi ho chuan an ron bo le wata ma se tela mel ozong an mutalo chu mai po ni lovin wanram sipai chak tak chuan an lo bitum ta ngau maya an lo man bei seina chan ber tela om to box si lo wanram sipai dang kota arte thi ri ngo chu do lovin ram hoi ho po chu an kal dar ta veka tela chu aston khachunga silai mu ang maya chakina in kho chawa a chak thei ang berin a thlok ta a lote luite ngopik tak te chu a hnuaya chuan an phesut zut maya mithiang hlim te tong trai awanga
achak na lo pung mek ta chu a hre theia angun nam kevar mai chu amalama akeng ko a kase patwal chai na phai ram lampan chuan a thei ang to ka chakida thlok ta a pui thiam putar han en mai po a mel tri bai om tak puan dumalu hreng khabimul le samsei takhi susani omna chuan a lo luta a ho tu pa kase pachu za taka chi bai bokin alu a kun zawa kase pachuan kan na thoa kan tluan zel nan voina hian in thoin danglam tak kan nei dona tuna mai cham zuk buat sai ngal ro pui thiam hne na chuan atia pui thiam a chwa vele kase pachuan susani chu han beng ngal thwai maya tom ngal ro I tong trai kha tom ngal ro ati tuara kase pachuan a ben nat ema bangin susani chu a thutna atang chuan a tla thel nge a alu chu konin hlau le mang ang takina in sut hlop kase pachuan musit mel deuh hian chang tu tur che pathian a om hlei nem thil pakhat ka hrilang che tuna hian kan du sak hle che ti hi hre che I khovel lo om le tura chuan I fin na te alo punganga tun a in na satakin I zia om to dona sin chu tiang din mun thatak chu I chan thei nan tuna hian thil thatak ka ti sak don jok che asin atia veng tu te hne na chuan phuar nga ro atia akutan nung khera thir khai dia tin nget devin an phuar ta a kase pachu chong hnoi lama a office a chuka bom te reuh te hila in azak zia chong hnoi le a chuan a chuk thazela pindan kila kong khar chu nam hongin nei hnuai pindan pakhat an siama chuan a lut thla a chuta chuan sathau khon war hi alo al tenga pui thiam putar te po kha alo om to a engi a soi po hria thei mang lo hian alo cham bela kase pa local hun ngakin a tho pui arin rol ber te po an lo om to a kase pa chuan a bom kan chu pui thiam a pe a ani chuan a han honga a chunga chuan rang ka chaka chei chem te hriam te war mai hi alo oma tela chuan a hmalam tlang pakhat lo to lur chu awa hnai hle to a ramhoi ho reng in an hmuto tur ani lo chu mi tlang pangalung om khup na hmuna bi rok phot chu tha in a hria a chu ti lai chuan guilo le sipai pakhat chuan phim khur takin kase pa omna chu an hnai thata an chung loka te chuan chhum in let but ang mai hian ramhoi ho chu an phunuai inuaya guilo chuan an ron mai don ni te in a hra thina ma se ama chuan mithiang hlim te tong trai na chu a hra theia chu chuan ala pui sham ni berin a hria guilo chuan van ram sipai hne na chuan khita in chhong chung lama tuk ver khi hmu em ki pindana khian susani chu a oma in ring la ka hril vele che I han kalanga him takin han hruai chuak don nia atia chuti lai tak chuan kase pale asangoi zon pui te chu an thil ti tur chung changa khun kan takin an in ngai to meka kase pan arong bol ber mi chaka ati mai thin ramhoi lian pui chu an ma a thing thu thenga chuan a thua chapo mel takin anui vur renga min do tu te chu pakhat zelin an kiam zel chu ani hi a tha tuna hian mihring thisen ngei I ron hlan don ti ka hria a kalom khop mai van nei na po ka peze lang che tuna ron hruai thlato ro le atia tel chu lungpui hmuna chuan film khur takin a wak thla a guilo le van ram sipai dang pakhat chu a fin ve ta ngala guilo hne na chuan tong tra he puina kan dong tha atia guilo chuan sipai hne na chuan khaile a hun a thleng ta iti tur chu ti ro le atia sipai chuan film khur taka tlan pa le thlok pa debin susani tan na lam chu apan ta a susani chu akut le ke an phuar ta to wang chuan chet po che hlei thei to lova a thi hun nga kina om ringot mai ani pathian nung hia om tak me wani chuan chu ta chau chuan a in ngat to a athiam ang tok kina tong traya pathian chau lo chu tanpui tu om to in a ring lo chutia lungai taka om lai chuan atan na kong khar chu pon lama tangin an ron honga veng tu pahnian lo luta susani mang ang mel chu an nui ngeka pathian du tak leile van te chunga ro rel tu ini tak zet chuan heng ram hoi swal ho na tho ti top tur hian khongai takin ron pen chuak ang che ti in susani chu atong traya ama veng tu tela chuan an nui so em mai le ngala susani chuan a om dan chu a hra thiam ta hau lo mai minute rei lo te a thi mai tur ani awanga amang an na le a hlo na te chu abo ta duaka
athin phudot dot te po lak bo ang hlo ani ta new year ka awm laia achunga thil maktak thleng to ang khani in a hria chuti lai chuan thil danglam takalo thleng ta engemaw hian ama chu chawi kangin tukver lama chuan a hruai pheita ni in a hria a tu emaw chu pintana chuan a awm ngei ni hian a hria a mahse tu ma hmu bawk si lo chuta thil ri rak hi han hria a akut le ke a an phuar na khai dia chu a chat moka ati ngai na hrelovin ading reng rengota ama viang tu mi pahnih te chu han ena ama chu an lo en renga engma hre awm le hmu awm poin an lang lo an din ngai an ding renga thil engemaw hi a han ri le rak raka tukver chu a ron in hong ta huau maya pon bo ruak vot tak chu in chhunga a ron lut ham hama susani chuan tukver atanga chhuah atum lai tak chuan thil hriat chhuah pakhat a nei ta hlawa khumhnuai thingrem te pakhat chu a hnuk chhuaka tukver lam chu a panpui ta ngala ama viang tu tela chuan a thut na ruak chu an ena an nui ver ver reng ringota engma tina chang reng reng an hrelo susani chuan tukvera han kan rual chuan tu emaw hian ama chu lo chawi kang ni hian a hria a akalna tura ruat lok ang mai hian thingkung zam chi chu lei beach a hmangin leilam chu olsam takin a chhukta a kasepa inveng tu santiri te chuan meiche pakhat adum langa in thuam man hmo taka kal chu an hmua pakhat chuan hey dingte engei ti don atia pakhat dang le chuan kasepa lung in tang zanina ti hlum tur kha ani kha man ngal ro atia an ta ngala susani chu hnim bukara chuan tlan zelin kar chuan chak takin a tlan chhuaka guilo chu a biruk na atanga ron zuang chhuakin yaha atia a hote hna chuan kar chu kai hruai zel turin thu a pita ngala kasepa chuan susani tlan chhuah thu chu a hra thuaya a hote hna chuan rang taka zui ngal turin a hril zung zunga asipai paria chu motor pahnih chuangin chak takin an tlan chhuak ve ta ngala susani kar chu kongbum bo le setaka chuan a tlan zela vantir ko pali chuan akal chak thei nan nunglama tangin an lo nor pui ve reng boka chuti lai chuan ramhuai ho chu arwalin an lo tlana kar chu an ron nang chinga vantir ko te nen chuan an in vaina satamaya ramhuai ho chuan motor chu ti chia a tan theilawa siam chu an tum berani mahse vantir ko ten thei to pa an lo belet ve awang chuan kong chetaka chuan atlan ve zela an hnung loka chuan kasepa sipai te chu an ron tlan to a phak thuai tumin an motor chu an han ti chak don thin mahse engemaw dal tu hi a awm tlata an tumangin an tlan chak thei reng reng si lo an silai chuan kar chu an han kap le thin mahse an ka fu thei chuang reng reng lo chutianga engemaw chen an in hnu chuan susani chuan na kar chu kham sang taka chuan a liam thlata von von maya kasepa sipai te chuan atlak na chu an han en chianga mihring tan dam chhuah ngai na a awm lo ti an hriat chian awangin susani thi thu an pu hne na hril turin lungawi takin an kir le ta a thil omzia chuan bal rofar chu atilawm kher mai ne na zong zong chu atan hial to in a hria a inti thei zet hian thing koronga chuan a thulura captain ta le hian min hlawa min beitur hian a lo thok chuak ngam lawani hetianga an tlak chhiat lai tak hian kan ti tur hi kan ti zovat tur ani tin marshal le pastor hengbo sate hi kan ti bo vat tur ani kermen hi mangtang kai hle ang cheu kevin oi te chungchanga chuan a thi ngei tur ani mai engkongin nge ka ngai to alo a thi thu ka hriat chuan atok captain ta le hi chuan min hlau ti hi hre ro tina ho te hne na chuan ti tur a hril zung zunga kevin oi ta chuan barni se ne na in hmu thoi thoi chu nga khlel tak zeta soi turanga em to a ala ma de wa wangin a len na ber thin evergreen tavana chuan biar no ni khat in turina luta adin mun khir taka hian mi tamna mun om chu him debina ring bokani chulai mun chu akal phone ani awangin mi om te po chu a hradeu veka chuti lai chuan mi pahni an lo luta ami hriat ngai an ni lo top mai mahse chulai hmuna kal photo ang mai hian an khosa a an tlang nel viau bok mai kevin abula chuan an lo kala pakhat chuan
hey ke hi mark hansen akani atia Kevin uita ti pa in ma ka chu alo chi baya ma ka chuan ka thian pa hi stefa ani hi ti in an thu hawa an tui zong thil te soin an ti hawa ma ka chuan biari la du em atia Kevin uita chuan du ang miang iwati lom om ve ti in no kha chu han thlit tir le a chu ti lai chuan kil khata le khadeng ho chu an ri hluta mi pakhat chu an chi bai lai laya chu pa chuan aman hnem deuh ani ome Kevin oita te po chuan an thlir phei ve boka chutia Kevin a hoi lai tak chuan marka chuan Kevin anawa chuan thil engemaw hi a thlak zawa Kevin a ero chuan engma a hre hau lo engemaw chen hnuah chauh Kevin a chuan Bernice nen anin hmu a hun don hnai ti hria in a thian te chu a chhuah san ta a motor hlui tawh tak chu khalin anin tiam na hmun lampan chuan a chhuak ta a chutia Kevin uita a chhuah hnu chuan Mark le Steve chu an chhuak ve ngala Kevin a chu an zui ve ta ngal boka Kevin a chuan a om dan chu hriat thiam har sa ati ngei mai alu hai em a mutte a chhuak boka inti har atum ngel po in a thei me ulo a thei to pa in thunun chung chuan a tlan zela a to pa ero chuan adai kala chho em awangin a in sum zo tangang lowa chu hmuna in pakhata chuan in thiar dil turin a lut tangota Mark chuan save ta son enge ti don kan thil ram man bwai zo vek ton ani hi lau thong fe hian atia save chuan a in thiar don po ani mai thei ilongai chang phot te ang atia reivak lo hnuah chuan Kevin a chu alo chhuaka a motora lonin atlan le ta a save chuan asana en chungin a rei to lawang atia Mark chuan engtin nge arwang kan the thangang atia save chuan luya hnai boka luya kan pai mai don nia atia uita motor khal chu abuai tak seta dinglam le veilama chuan atlan koi le zor thina achang le chak takin akat le dor thina angai to na chu har tho si ma se ataksa chu athunun theitlat si lo lei chu athleng don ta a leia han lo chu atuma ma se a motor chu athunun zo ta lo luilama chuan atlan liam ta a achangin ron lang chuaka apil le thina safe chuan pakhat chu kan suat le ta kan pu ka sapa mel mo hlan a nga hlelom hle mai ati sapa ole heti zong hitun tumatan chuan ni le phot se bung som parukna ronda le thuai ka tum don nia minlongoi thlak sak tu te in zawai chunga kaloma minlongoi thlak sak le zel tur point karon ngen tak meu chau ni e tuna tan chuan in zawai in hun man nuam le vek ule